hi kan dawr an lia chuan amun hi new champhai amun hi new champhai traffic point bul ani a helai tayar ruak kha nia helai hi workshop ania TV le smart TV ho kha software le hardware kha kan khoi thaya tin fridge te pawh machine te pawh kan siam hala smart TV phe chu champhaya hazir chuak training chuak Bihar training chuak chun ani ve ome te kan ti ni midang lo omani point kan ria lem lawa ma se an tam lawang lai mun hi ni a ando ani a mo tu te in lo omani chuan mobile phone folder te pawh mobile phone te pawh kan siam veka mo tu te in lo omani chuan long taxi takin quality thalewin delhi direct vek ani e